zovid channel atangin zawain chibai ule tuntum video a kan ngai thlak le en ho tur chu Damdawi In Hrang pangana ania he channel subscribe like tu song te hena lom thu ka sei mola he channel hian true story emo thon thu phu lama tuimi te thuzia a chu chong thei renga ajek tu du danangin mingta lan anga emo thup anga emo po asiam rem thei reng ti ka sei du ani he channel la lo puitlin zel nana video te tam theng bera min share sak turin ka ngen mok bok che ani chutia thlan mol atanga kanin pana ka ho chu zan lama ka thil mu te chu ka ngai tu ko na sakher mai eng wangin nge ke hian ram hoi le thla chu ka to fo big le ka tho pui dang te hi chuan soi neu neu chu nei ve thoma se ka muang le ka to nang hi chu an tong ve lo tlat kan doctor ruma ka thil ton te kha arum lo tu pa ber pusang te ala in atok der box si lo eng po ka chunga lo thleng se min veng tu pathian ka nei alom le tin hengram hoile tha ti vel hian mishing chu min ti thai fo alom ma se hengram hoile tha te hian mishing an ti hlum em chu kala shelo tlat tu ma an la that a an la ti hlum lo ani chuan eng wange ka lau emang ka hlawna chan tur om lo ka thei to ka thui chu ka chuianga ka lu chi zel don ani bur mai luna bura ing ka thleng phei chu kan nu pon cha chuma lo buat sai meka tukin chu I varan ho ma ve ni zan lamte indam lo te enge an alo ti hluta kan tha lom tukin ka jing tho ka lu nom lo dewa ka ron ho ma mai ti in ka chang satli maya tuk chuan ka nei kham chuan kan nu po thanom nu leipui dialogue ka fe tur chuan in siam ngal mola ke ero na chokna ka ya kan khumlam ka panjui ve ngal naw pang ho school an kal rema kan nu fe tur po achok felta ti achuan in hnoi lama polythene zan lama ka seng hoi tak lo bok kha ka ngai tu choka ka tho tu ta ka chuk ta hala angai te in arin banga chuan alo la in khaya ka honga ka thomno kan khai chok chi chu mak ka ti ngei mai kar khat zet liam to a ka pai to si kha thi sen tharlam takin alo la bol tat arim tela chu ran tal him thi sen thang ang mai hian alo la thang hur maya midang emin hu anom lem lo en pa chuan ka hoi kol zunga angaya ka pai le nga tang ti pa chuan wan mong bok ka pan pui le ta a kan hon mong ro hung noi ka thleng thla chu mani tlaya mi pakhat ka mu ta ka ron kal vena nu ma leira leu tharlam tak te po chu alo om nuaya khoi lama tanga chu mishing chu ron kal nge ani reng ti hretum chuan ngun takin alo lu na om nu ma chu ka chui zela chutia ka thil chui zel chuan mak ka ti top lo tur thil ka tong ta nu ma ron lu tan ani om bera lang chu rohung noi korte kan nom paina chuan ani ta thlata ngun taka kan thlek chuan man mo taka to thlak na le ron lon chola ni om tak korte panga chuan lo om nuk mai boka ring leng long chuan tunge ini kan ti thota ma se tu ma rengin min chang lo kan thlang de ufe a tuglo sam kar le che hek ron ri le hak thin bak chu thom hre tu rawang kher mai ka pai lenga tang eng thil nge lo thleng te reng khredu reng ti pa chuan ka polythene box chu kala a korte mong lam thla theyang bera chuan ka the thale tangata ka thil the thlak thoma re chi tia chuan engamoni ride ulut chu omin ka sia ngun takin ka beng kan chia ma se engma ka hria chui tak lo wang chuan in lampan chuan ka chhole ta a thingpui sen kalem zo zial zuwa thuthleng se ka thukai chi tia chuan kadin lampana ron tlan thom chu ron nai zela atu chunge motu nang huna te afaman mom em family ka ti ruk mek lai chuan kan kong khara roin honga nula fel ve to tak ka thopui no te fanu ron lu ji ngala ni zan lama kan dam no kho thene mami pusiata pumna thi thu min sil turin anuin aron tir alo nia
mongman lovin kan siam ngal zunga damdawiin lampan chuan ka chuak phei ve ta hala damdawiin ka thlen chho chuan ka thopui te po an lo om thap tawa kan doctor ber pusang te chuan rawrel zunga ka thopui pa remanen chuan chul kova an kholama lova thleng ma satura min tiangin mong toy lovin damdawiin chu kan chho sana ka thopui pa rema bike chuan kan tlan ngal ta wanga mithi kan nei reng hian he ka thona damdawiin a hi chuan staff kan tam lem lo boka ro kholna enga matak kan nei ani lo chuan tule poimo te tur hian kan thokho dial zela kan zane mo kan chhune mo hi chu ti dan phunga kan nei ve shim ani tin kan pu ber pusang te felzar te po ani theyang chu kalkonga chuan amania ro lo tla ve bok nen metal rod ni lem lo ta chu han koile tleng de uzoi chan chu om ve bok ma se dar kar khat vela chuan kan thleng thla ve mai boka har salu tuklovin an chene in chu kan zong mu thei maya main road atanga pen ngai kong thlang in lian bak lo hi alo ni a kan mi thita anu kum somria zet to tar chak lo tak mai hne na chet to thu han thil chu anom lo du ngei mai ma se thil ti ngai lo thei lo ani box si re tak chunga thilom zia rong phur po reivak lawa aron thlen mai to tur thu te kan shil fel nu chuan an thanom nai in lama om te po somdon lai chu an lo kal khom reng to a reivak lo kanom nu chuan rong po aron thlenga rong in chunga kan lak lu fel chet chuan afa te pali me che pani le mi pa pani la no pang ve tak ta chuan an pa thi chu an sa thiam lo hle ti po hai rual ani lo ani khop mai tak thi na hi chu atop em la taka tu fange mani pa te ruang chunga nui vur om bik angle sonhulam amoi tok takanom nu chuan tai cho in lama barngai to lo turin min siam saka kanei fel nu chuan kan damdawi in driver midang le kan thopui ho te po an hole le ngala keini ero ka thopui pa re ma chuan an vok dam chiang kong theilo pe ka tan lungthi min zan kol pui ro ati awangin in tin deuh thawa chuan kan lut lora chutia kan damdawi zong in tin deuh thawa kan lut ta chu khoeng pon min dai tame ulo kan thil zan ber kher chu awang hle mai tak lo dein tiang vel chau ani ma se van nei thak takin in somli zet kan lu to nu chuan khothim don che pa hian in pakhata kan fom ta hlau maya ani tu pa chuan pathatak mai tur ani ki hriat reng tur hian aman poisa pe kan han tu po chuan anan la samaya ma se adam doi kan lak sak tak chu mina zong nei phak lo thilwang tak ani awangin a thlona hon go chi chu ni lo top sutianga kanin dor ton vel ngil nu chuan khuwa po thim chhole tran reng to a changial ma se ka then pa chuan enga mo an sei pui fe nu chuan aman po chu anin pe fel thei ve tamaya keini po hongle te tur chuan kan chuak zui ve ta hala kan thil zan kan mu nu chuan kan ruang thana in lama chuan kan koi zoka atuk vui hun vela a thei kan le turin kain thla honjai kan rel zui ta hala khuwa kan chu san hian thimhlim chawani towa keipo ka duty ne lama min thla tlang ngal turin remanen po kain be fel ngala hemini hian damlo panga ko sikle pumlom thalote kan neya ma se chungzinga pakhatuna kan wa thla tak hian min boral santa ka wangin midang damlo pali chu kan la kolti na ni chu kan khuwa tanga kan ruang thana khuwa hi mel somni bor mai ani na in kalkong ten nazir lova kong chele nal bok nen dar kar khat zan kan tlan pha reng ani tunang furlai chhope hi chuan ro tuin leilung alo chi mina motor lian dai na hnu te chu fit khat chung hian a khwal ke ku ka motor te le two wheeler tan phei chuan mel khat tlan chung po hi hu phur om du takani chutia kan hole ta chu mel som bor vel kan hona tur kong chan ve vel kan tlan man tong rom thuk vak lo kan lut kor tui luang kan dai chep to tia chuan rema bike chu are thura thita thut mai le rang takin kalai ken ka phora kan chun kol vel chunga engkim mai chu a that mel si tengki kan honga petrol oma
current akal thalo te po ani thei ti in plug lam kan han thlona kan han check chuan block heta boruak le petrol kang utin tlem te bo ti bak chu han pu tur chuang om lo le khata phlui u pamhel to tak alo pai chuan plug head chu kan thunok toka gap te kan check nu chuan ka vual a kan han rap le china anung ve le mai boka kan tho huaya korte chu tui thiang lim me le mawangin ka botol ken chuan ka bira kain pa mol mol boka chutia tui ina ka kun lai tak chuan kan tui na chak lok korte a chuan mi pakhat thi ring tak le cmm hian aron ni ta tlor mai chumi hnu lok chuan ka hming pum ngota min ko hian kap lian hora u aron ti de ta fak mai rema ilait khan chun ve ro ti pa chuan ka au tura olo chule lam chu kan chun rol thota heta kan thilan mu zet hi chu arap om kher mai voina kan thla tak kan dam doina borol ta pushia ta kha alo ni reng light eng a chuan mishing pangai ang lo deuh hian amit meng chu de de urut hian ka sei nge a e pushiat nang khata loi taka ka ti pa chuan voin lama thi thu ka ngai tu chuak phuta chu hlola chuan min tiom chhota ka ke mor ranga ka pum mai chuan chu ka til mu chuan min ai kain min thunun thlat hian ka sia rema tlanang bike kha tinung ro ti chung chuan ka thei anga rang chuan ka tlan thla bike nunga kalon khala aman mo lau ve bok nen rama po chuan a khik liver arap thet na sakher mai ichin loka nung thei mai si kha kan bike po chu anwa le tlat mai le e khai zan in zat chu bul kan tran don chau awang ta ve avan lungai thla lai don em ve o ti te chu karil ruwa aron lut ngal juta khoi mo kan rap ve chin ange ti pa chuan ka chuka pushia ta omna lam bok chu kan chun le ngata adin nangai a chuan min hnung chon jong hian a lo la ding reng chu ni in ngun tak rei lo te kan en chuan aban ding lam kor the ba ka aban non lang chu mishing bun ani lo top ti ka hre thei ahang dum zu la ni ber mai ma se he tak ki chu re ma chuan mo ve kher lovin ka ria bike ala rap tau tlat ka theng tok chuan kan rap ve nge la om ji anei te chiamina lang lo nung tu rom tak chuan an rive tu ta athile zel boxi tanki kan honga petrol line kan cheka a tha plug kan thon le a kan han chuk fai veka kan vo pon eng kan ang thei ta chung der lo mang awangin khu awan rei ma em kan pi loka chuan thom dang lam aron om zui le ta tui mo hi kan pi lok kong thang thing buk tak phena chuan a phun mot mot mai light chuan kan chun kol vela ka mu thei der si lo rama tunge ani ichian ang miang min ron zui te katia thom omna lam pan chuan kan phei ta hala rama mela chuan zamna na satak ka mu theya chu tiangin ke po min hu ve thawang trong thom lo chuan a thing buk tak chu kan thleng phei chep fit som vel lek ani tawang tia chuan thing buk chu a chelaya thoma tok mi mai phim khur tak chuan kan in zui pheya thing buk zone kan thleng ta mit po khap mang lo chuan thing buk chelai chu ka theiang to ka chiangin kan chun kol zela azar thlang lam kan hu mai theilo lam kan chun thleng chu mak nge mai kan hu dan taka chuan me se samsei tak sambu thatak patling merzet turang vel hi thingzara chuan lo wai nuak maya ngun taka bul kan en kual vel po chuan aputu om mishing luemo po ka mu chung lo shitla haya patling mang ang tak zet to rema ti te hong thoyang thil a fel don lo zoi te chun ka tia kan let pheile ta hala bike omna chu kan thleng pheile thoya reman an rap chu anung le ta hal maya khami chuma kan bike dung le mai thei awanga rei lo te kalom sia kha mishing na chuan soi fe rual ani lo le chutiam thoin remapo ani ta veang ma se chu hlimna var top khen chung chu arei lo kher mai rama tlang nga lang ti pa chuan bike nung lama chuan kalon hala chutia kan han tan tur chu kan chuak thei ta hlek lo mai le number 1 a idem tin kan zota ada thapsi kan bike kan nung chuan le a phiat do tat a hriat na kan ei ngal zoka
ka thut na hnuai pai ke kan chun chu mak tak ani mak tak a ke hnung chuan le alo si zong lawa rama in tlo khalami ti le rama kelam chun ka ruala rama chuan a ke veilam bak chuan le arap si lo kela ka ke ka tom chho ve ve dai bok si ka tha thiam to big lo ka pa ram huai min choi ani hi aron ti loi ru ta heti reng reng chuan he thlai mo ram huai emo hian min ti boi jan kho zak mai thei chu wangin light kan nei tho boka ke in hongila ni mai ti in ka ngai to zoka rama kong sira hian daila nak tu khoenga kan la le jok mai don nia hetiang chuan kan zan kho mayang ka tia bike chu kan nor kem ta a heti anung lova kan nor lai hi chuan enghar sanama chu kan tok mi alo man mo tak chuan tui kan in popopa kan kal ran ta a hetia kan kal tur tui kan in lai po hian tui ma chuan min en renga hriat na hi kan nei tlat le ngal chen kualin min en tu hi zong vak po ni ta ila kan mu kher angem tin muta po ni ila tin mu cha kom tak ani lo to pangle kong sir thing ta chu wangai lo ti taka an sang hlom kher mai kong kam vel chen phak lova kil te sok sam akha to ka kan hriat bak le kan thlang fe ruama thang fen sam kar bak chu thom dang po areng reng khop mai thi vak lo chu chaw zong hre thian kong na le chang rang tak chu kan zo chaw zela kalama khan eng ting nge hetiang kong chia te hian kan lo tlan thei jok chu le ti te chu ril ruwa aron thleng zung zunga mong chang chuan kan chaw zela mun zol rai chin kan thleng chaw chi chu kan hmalam kan chun pheya min hnung chon zong hian mi pakhat akal tlat mai ama chu han en mai po hian khan thang reng tak le ro khau tak asam chu ching thaka hian trolling ka hria asam thlak ding lam sir le aveilama lo langa chuan mi pa ni ti hei rual ani lo kamis ban the ding lam kan chun thleng chu ni chin dawa kan hu purhia ta kha ni nge in alang le ta thlat kan lai chun phak tok vela chuan kan hmalama chuan kal ve zela ka tho pui pa rema chuan hlau tak zet to ti a toy de usut chuta ka pen rola ron pen ta ka tang chung ka thiam hal mai kan thil ton le mu chu kan hre thiam tlanga in hril fi le chuan kan ngai lo kan ma a kal chan chin soi chuak le tu ni po chu kan hre nge aniang ngoi rang chuan kan zui top to mai ani thui fe chu tinga kan in zui chok nu chuan thui fe chu tinga kan zui chok nu chuan thok le khata kong kama savaria kong chak le kong thlangami chu an til huk kan hnung lama chuan kong chaka tanga ron chung thla thom ni om tak hi a ron om zia mihring thom ang takin min ron zui tiu kan nei le ta thlat mai le ngoi renga in enin remanen chuan hnung lam kan chun rual thota ma se tiu ma hmu tur an om si lo kan kal tron chi atia chuan thom bok chu a ron om ve le a kan hmalama pushia ta thla ni om tak po chu a lo la ding reng zoite in rema chu kal zelang ti in cover hila kan kal le ta zela hemi zana thapani kan hnung le ma min kar se tu te hian min soi sa in min ron ti boy san pa mi lo ma se an mani hriat chen the si lo le kan kal ruala kal kan chol ruala chol ve zel tein kara hetianga kal hi chu thil niom tak ani lo phot mai chutianga kilometer buk vel ka in som chau nu chuan khothlir kan thleng ta ra le lampang ko chung in then khat atanga englian fak lo lo chuka tang chuan karen kan nei ti po a hriat theya ko chung atanga kan khothlir hi kilometer li zet chu alanina in athlamon thlak to sim sim chutia hlau tak le chau po hemang lawa ngoi renga kan lai chuan kan sak mola chuan chingherol khat zet hi ring takin an ron uta kan mi hruai te le min zui tu thla ti to na galaya chingherol in fia le chiang set maya min han ram kum chu angai thlak anom lo kher mai hlau to na galaya hlau le zona chuan thi sen aron fan tanta rama chu ka kinga chuan aron to nai le sawa hlau ti hriat tak hian lai chuan kan chaklam ta chu an chen kual thuak thuaka ma se chung chingherol chu thingle nim kara chuan kan chun phak der si lo voi le khata kan hnung min zui tu chu aron tlan thu ti hriat tak hian thoma ron om ta
remanena kanin kar fit khat vela chuan minun thoi phei fu hian a ron tlan thanga kan hmalama chuan a tlan phei zela kan hmalama puhriat a thla la om reng emaw kati po chu kan chun le meu chuan a lo bo dei to chu ni in heta karil ruwa ka hlau thon ruk ber chu kan kalna lam tura kan hmalam kong sir khoi molai tang chuan minun chuan thut mayang ti chu ka ngai tu ber ani kan thei tok a chak chuan kan phei zela khodai kan pathleng chuan uian lo bo chu chu maya ui hian thlan mu thei ti da chu ka te te atanga kalawa bi von ve to wangin rin dan ka nei zui ngala kan thla zui emo min zui tu te bok kha ui po hian an hu aniang ka ti ngala kan pen lo na lam zo kong tum fe kong kal phe thlawak lawa thei hai buk noi lam hoi chuan ui poruk zat hi an lo bok tur maya kalai chuan kan en vela mu ka nei lo ma se chung ui rol ta chuan mu nei lo se an bo don lo ti chu ka beng thuka ka hriat chian ani thung ui rol bo chu kan thlat phei tial tiala rematein po kan thleng hnai ta rematein kan thlenga kan lut chu an nu tap saka lo thu chuan phok fe a minron en pa hian aron ka ho maya a mela chuan soidu le zona tam tak anei ti hi hairual ani lo ba de unuk hian rema awamak ve nichin lok kha ni ron honga pindan lama soni lut tlang ngal sia tuna nangma bok enge omji heila ron chuak le lo reng ati zo chuan pindan lam chu kan pan phei ta ngala tuk ver pahni om thiang zinga pakhat zok chu alo in hong nge ya khi thot zonga ain vuak lo na do kal ta chu alo in do dim diam boka makti tak le soitur nga tak chuan mong changin chawkalam kan pan phei le ta a